Sirulian Chapter 7 kan ngaithla dawn anga, a ziaktu hi Therin Bawitlung a ni a. Tin, ngaithlatute, ka channel la subscribe lo in awm chuan lo subscribe ve theuh tur khan kan ngen cheu a ni. Ka intifai ange tia ka sawi zawh rual chuan ka kal nghal a, bathroom ah chuan ka thu ngawih reng a. Nizan thil thleng vel kha ka ngaihtuah let a, Beizila hi awm lo se ka chunga thil thleng tur kha ka ta rawn chhuak leh a, harsatna leh buaina atangin min hum zel a. Jerian ka chunga ti ang kha ti ve thei reng a ni. Mahse eng thil mah a ti ve ngai lo. Nizan pawh khan min thlamuanin min veng tlat zawk a nih kha. Ka hlata awm tura ka hrilh pawhin a ruka min ven zel a la thlang tlat tho va nia. Ka hlata awm tura la hrilh zel tur hian enge maw ka nih bik le? Tun atang chuan ka bula awm tur hian kawng harsa lam ka zawh tir ṭal tawh lo vang. Ka duhna hi ka thup tlat tawh lo bawk anga, ka theih ang angin ka hmuh tir ve zawk tawh ang. Ka inbual zo ka chhuak chu ka lam hawiin min lo nuih sak a. Ka lei deuh avang chuan ka nui ri hak a. I hmang ve duh em? tiin bathroom chu ka kawk a, a lu bu nghatin a nui leh a. Hna ka lo hun der mai. Ka inthlak duh, pawnah lo va awm la ka tih chuan ka chhuak peih lo tikhan inthlak mai rawh a ti sup a. A teuh lo mai ka ti a, a nui ri hak a. Ka en dawn chuang hleinem che. A nih loh chuan bathroom i hmang thei bawk a tiin min en khiau a. Nuihza hmel hi a pu deuh bawk a. Bathroom a inthlak ka thiam lo. Ka rei lo vang, lo va chhuak lawk mai la ka ti leh a. Ka peih lo tiin a nui deuh reng mai. A van ngeiawm thiam tak. Chhuak vat mai rawh tia en kar chungin ka tawng al al a. Inleng te pawn a awm tir ṭal, chimawm reuh lutuk, zawi sep a a tih rual chuan a ṭhutna aṭang chuan a tho va. Ka bul hnaia a rawn kal rual chuan ka sam a khawih zeuh bawk a. A chhuak nghal a, nui ver ver chung chuan ka inthlak mawlh mawlh a. I rei lutuk tiin a rawn au deuh a, ka nui ri hak a. Ka rawn lut dawn a nia, hmanhmawh rawh a rawn ti leh. Kawngka ka kal alawm, ka insiam zawh va ti duh chuan min lo ti buai sek lo khan ngawi rengin lo awm mai mai rawh ka ti a. A khat tawkin kawngka chu a rawn kik kerh kerh reng tho va, ka nui leh hak thin. Ka inthlak zawh chuan kawngkhar chu hawngin ka chhuak nghal a. Ka hman e, hna lama kal nghal ka ngai, tiin kawngka chu ka kal nghal sawk sawk a. Ka kut a rawn vuan a, kan innuih sei a. Step ah chuan kan chho va. Breakfast min en pah chuan a ti sap a. Ka ei hman tawh lo. Dawr ka thlen hunah eng eng emaw ka ei mai ang ka ti a. In enkawl uluk rawh aw a tih chuan ka bu nghat a. Car chuan ka thawhna lam panin kan tlan a. Ti daih ila nizan ami kha engtin nge in inhriat min en zawk pahin a han ti a. Jerry-a kha maw? Restaurant a ka thawhpui a nia. Ka inluah hi min kawhhmuhtu a ni bawk a ka ti a. Enga? Bang nghal rawh a ti deuh thawt a. Ka thei ringawt hleinem ka tih chuan, Engvang chuan maw? A hnaia i awm ka rem ti lo a ti leh hmuk a. Enteh, he hnathawk tura ka beih nasat zia i hria. Hna dang awlsam taka hmuh mai hi ka tan chuan a har asin ka ti a. I chungah eng thil nge ti a tum leh ang i hre hleinem a ti leh hmuk a. Engtin mah min ti tawh lovang, misual tak a ni lova lawm. Nizan kha chu a ruih vang nge a ti palh liau liau a niang ka ti a. A ruk tak chuan ka hlauin hmuh ka huphurh tak zet. Tihpalh thilah ka ngai ve reng reng lo. Eng thil emaw tih leh tum a nih chuan a tan a pawi ang a ti a. Ka nuih sei a, a hmel chu a rum tak zet. Vawiin hnai thawk ang tiraw? Engtin nge hun i hman dawn tiin a lam hawi chungin ka zawt a. Umm. Tuemaw chuan min hriat chian tumna a nei ta ni maw? Hma kan sawn e, tiin a nui suk a. Hriat chian che ka tum reng thin alawm. Ka zawt ngai lo mai mai che a, tiin ka en kar a. Nui deuh chungin ka sam a rawn khawih a, ka lo nuih sei a. Zanah kan inhmu leh dawn em ni ang tiin ka nui a. Ka hmui ka seh zeuh bawk a, ka va han lai kher em. Engtin maw tiin a beng chu a rawn dawh hnai vel a, nui ri hak hak chung chuan ka nem a, car atang chuan ka chhuak a. Lock a tih chuan ka hawi let vat a, I toothbrush kha ka hmang a nia, i duh chuan a tharin i thlak thei ang a ti a, a nui ri nghal hak a. Hei nang hi tiin ka meng zau kak bawk a. Zanah kan inhmu leh dawn nia nui chungin a ti a, a tlan nghal bawk a. Ka en zui reng a, ka toothbrush a hmang a maw? Ka nui chhuak hak a. Restaurant ah chuan ka lut a, mahse Jerry-a hmel reng reng ka hmu lo. A lo kal dawn lo a ni ngei ang. A pawi miah lo. Ka hmu chak lo tak zet a ni. Ni chu rei ka ti hle a, Basil-a ka ngaihtuah a, ka nui leh ver ver thin. Zan a lo thlen hun chu ka nghakhlel tak zet. Dinner ka ei laiin Basil-a message a lo thleng a, dinner ka ei leh ei loh min rawn zawt a. Ka ei mek a ni tih chu ka hrilh vat a. Mahniin ka nui leh ver ver thin. Ka bul hnaia mite hian mak min ti ru mai thei a ni. A ho e, ka hlim em alawm. An ngaihdan danin min lo ngai mai mai teh se. Elias-i a rawn thleng a, min hmuh rualin hriat chak nei tih hriat fahranin min melh ralh a. I hlim hle a ni tiraw? tiin a nui leh ver ver bawk a. A hlimawm hun lai berah ka cheng tan mekin ka hria ka ti a, min rawn kuah vang vang a, hlim takin awm zel rawh a ti sap a. Dawr kan khar a, Faifuk ri rawn chhuahna lam chu kan hawi phei a, Beizila chu ka hmu nghal a, Elaisi nen chuan in enin kan nui hak a. Bus stand thleng pawh min haw rual tir thei tawh lo tu a nih avang saw chuan tlemin ka ngei deuh. Elaisi chuan ka beng bulah a rawn ti sar sar a, ka nui ri hak hak a, ani pawh chu a rawn nui chhunzawm ve mai a. Mangtha aw tiin Beizila lama a kut phar chhuak chung chuan ring deuh hlekin a sawi a, bus stand lam chu a pan a, ka thlir zui deuh reng a. Zanin chu car in ka thlah haw ngang che aw, aw zawi taka tiin ka bula rawn ding a, a rawn kun hniam a, a nui deuh suk bawk a. Bus chuan man ka chawi a ngai dawn lo va, a tha lawm ka han ti vel a. Ding tha chung chuan a nui ri hak hak a. Ka darah chuan rawn vuanin a car awmna lam chu min pan phei pui a. I duh hun chu ka nghak chhuak ta nih hi, car kawngka hawn rual chuan a rawn ti sup a. Ka hmui pet pahin ka nui ver ver a. Vawiin i chau em? a ti a. Chau lo ve, nang ka ti ve a. Ai, min ti buai ti mai loh chu a tih chuan kei hian maw tiin mak ti deuhin ka en bawk a. Hmalam en reng chung chuan a bu nghauh a. Engtin, ka rawn be lo che a, message pawh nangman min rawn thawn hmasa a nih kha aw ka ti deuh lang lang a. Min ti buai tho va lawm, thil dang ngaihtuah ka tum pawhin ka rilru leh mitthla ah i awm lui ṭal reng a, hna pawh ka thawk ṭha thei hleinem tia sawi zawh chuan nui chungin a banah ka chum ak a. Min rawn en zeuh a, a hnuah phei chuan ka nui ri hak hak a. Helai hi i ti buai vek alawm, ka lu a rawn khawih pah chuan a ti a, ka nui a za tulh tulh. Car atang chuan kan chhuak a, ka banah nghet takin min rawn kai a, ka en chho chuan a lo nui deuh sang a, step ah chuan kan chhuk thla a. I duh chuan va intifai hmasa la, ti hian ka lo awm ang. Ka haw hun i nghah chuan i tlai lutuk palh ang tiin ka bianga rawn dawm pah chuan a sawi sap a. Inbual lai pawh chuan ka nui deuh reng mai. Ka hlim hle chu a nih ngei hi. Ka va chhuah chuan ka mutna chu a lo phah diam a, a lo thu vang bawk a. A bulah chuan ka va thu thla ve a. Kha pa kha enge a chanchin a rawn ti sap a. A lo kal lo, a inthiam lo deuh a ni mahna ka ti a. A hnu leh a awm a nih chuan a pawi tawh viau ang. Nang pawh fimkhur la. Sawta thawk tawh lo tura ka tih luih ṭal lohna chhan che chu ke vung vek khawpa hnaizawn lai kha ka hre ve reng a, chuvang chauh chu a ni a ti leh sup a. Ka hria lawm ka ti mai a. Min en reng a, a nui deuh sang reng bawk a. Ka lai ṭan der mai. Ka hawi kual a, ka che deuh sek bawk a. A changin ka nuih ve ringawt bawk. Tikhan min en reng lo la ka ti sap a. Lo kal teh tia a sawi rual chuan a lamah min pawt hnai a, min kuah vawng vawng a. Ka che deuh a, min kuah nghet sauh a. Tawng lo chuan ka nawm deuh vang vang a. Sirulian a ti leh sap a, ka darah chuan a hmai a phum deuh bawk a. Ka mitah chiang takin a en ran a, a kut hmawr chuan ka chal atangin a chul thla a, ka hmui zawnah tawpin ka hmui chu a khawih a, a en vang vang a, a hmel chuan pawi a sawi lo tak zet. A chil a lem khalh a, a rawn kun hniam hret hret a. Ka hmui a rawn sik dawn ṭhepah chuan a awm a, ka kuta nam deuh chungin ka lo dang a. Hrethiam lo hmel hi a pu a. Mengzim deuh ram chung chuan min en ran a. Ka en ve kar a. Haw tawh la, va chawl hahdam tawh rawh ka ti a. A va ho leh si ve, thu pawimawh deuh i sawi dawn emaw tia tiin a mengzim leh sat a. A pawimawh em chu tiin kut kuangkuah chungin ngeiawm deuhin ka melh a, hmun dang ka melh leh nghal a. Ka thil tih tum lo ti khaih lak tu atan chuan a ho lutuk. Ka laklawh em kha tiin a sawi deuh lang lang a. Lungawi vak lo hmel hi a pu a, ka nui ri hak hak a. A hnu deuhah phei chuan ka nui char char a, a tum deuh hmuk mai. Khawi a bul atangin tan tha leh ang tiin ka dar a rawn vawn pah chuan a lam min hawi tir a. Ka peih lo, a mutah ka cheng tawh lo ti ve in a kut chu ka la thla a, ka zak reuh hle mai. Ka lai lutuk. Hei, mut ti chhe tu chu nangmah i nih kha aw tiin a meng deuh kak bawk a, ka lo nuih var var a. A tlai tawh, haw tawh rawh tiin ka thutna atang chuan ka tho va, ka pawt tho ve nghal a. Kawngka lamah chuan ka nawr phei dat dat a. Inlengte haw luih tir chu a hawihhawm lo em mai tiin kawngka khar ka tum chu a rawn dang a. A lungawi lo der hi a hmel tha lutuk tlat, a lawmawm tak zet a ni. Haw hun hriat mai tur alawm. Mangtha aw tiin ka nem sawn a, kawngka chu kharin ka kalh nghal a. Kawngka bula ding reng chung chuan ka nui char char a. Min va ngai lo ve, lo hawng teh tiin a rawn chum dat dat a. Mangtha le Basil ka ti a. Lo hawng leh lawk teh, a rei lo vang ti lehin a rawn au deuh a. Light chu ka han off a. Ka induh ve tawh dawn a nia aw, tia nui ver ver chung chuan ka mu a. Ka lo kal tawh miah dawn lo va nia a tih hnuah, Ka ti tak tak a nia aw a rawn ti leh a, ka chhang chuang lo va. A haw ta a ni ngei ang, a reh ta thap mai. Ka muhil lawk thei lo. Ka ngaihtuah leh ta, ka nui leh ver ver thin. A chang phei chuan a riin ka nui leh thin bawk a. Restaurant a thil vel ka tih fel lai chuan ka hmaah Jerry-a a rawn ding a. Ka kalsawn tur chu a kutin min rawn dang a. Ka melh run a hmuh rual chuan a kut chu a la thla vat a. Reilo te ka be lawk thei che angem tiin a inthlahrung hle tih a awm dan atang chuan ka hria a. En pawh min en lovin a kun reng a. Hmanzan avang khan pawi ka ti lutuk. Min ngaidam tur pawhin ka phut ngam lo che a, mahse pawi ka ti tak zet a ni tih hi khawngaihin min hriat sak rawh. Bah niaiin a ti a. Ka ngaidam che, mahse a hnu leh chu awm tawh suh se ka ti a. Ka lawm lutuk Catherine, ka lawm lutuk a ti a. A hmelah chuan a lawm tak tak a ni ngei ang. chuan vawiin hi min hmuh tawpna tur a ni mai thei. Ka bang a, hetah ka thawk tawh lo vang. I laka ka thil tih avang khan nitin hmachhawn tur chein ka huaisen tawk lo va ni, a ti a. A pawi ka ti lem lo, kei pawhin hmuh reng ka peih hleinem, ka hlau laklawh tawh tlat. Ani chuan mangtha aw, hna dang tha tak i hmu leh dawn nia ka ti sap a. A kal chu ka thlir zui reng a, a inthiam lo tak zet a nih kha. A thusawi chhung zawng khan en pawh min en tha ngam lo. Eng pawh ni se hna danga hmuh leh vat ka duhsak a ni. Dinner atan enge ka ei ang le? An thil zawrh vel chu ka en kual a. Ka phone ri chu enin nui sei chungin ka chhang a. Zanin chu dinner kan ei dun dawn a nih hmel a rawn ti a. A aw atang chuan nui deuh chungin a sawi tih ka hre thei. A ni maw? Ka lo hre miah lo va, tunge sawi tiin nui hak chungin ka chhang let a. Hei, tunah hian i awmna lam panin kawng a rawn tlan mek a, i lo nghahna tur i hrilh hun a nghak reng a nia a rawn ti leh a. Umm, anih chuan restaurant piah deuhva food court ah khan ka lo nghak dawn nia ka tih chuan Ok, miss, a rei lo vang a ti sap a. Phone chu ka dah a, ka ei tur pawh lei lo chuan a lo thlen hun nghakin kawngpui lama table awlah chuan ka lo thu a. Ka ngaihtuahna avang chuan ka nui leh ver ver thin. A changin ka hmui te chu ka hup leh ringawt thin a. Kawng sira car a park lai chu ka hmu a, ka nui ver ver a. Kawng a rawn kan tur hawi kual vel te chu nui ver ver chungin ka lo thlir reng a. A thawmhnaw inbel te chu a inhmeh leh hle mai. Charcoal grey suit a ha a, a fit mawi tawk hle. A sam a ti chho vah bawk a, a fresh tak zet a ni. A palianin a pian a nalh ropui si. Ral khat atang pawhin a zahawm khup mai. Khua a thim thet thet tawh bawk nen. A nghawng leh a hmai vel chu a lang sarin a lang var bik kher mai. Kawng rawn cross pah chuan a phone chu a kekawr ipte atang chuan a phawrh a. A lo thlen thu min hrilh a tum a ni ngei ang. Hmet mawlh mawlh chung chuan step ah rawn tlan chho va. Chung lama ka kut phar chungin ka lo ko vat a. A rawn hawi phei a. Min hmu rual chuan a hmui ti chhingin a nui deuh suk bawk a. Rawn khawl che ka lo tum a, ka hma zawna rawn thut rual chuan a ti a. Ka ring dik a nih chu ka tih chuan nui hmel puiin mengzim satin min en a. Sawtai awm lai atang khan ka lo hmu daih tawh che alawm tiin a car park na lam hawiin dawhkanah ka kut pahnih chu nghatin ka biang ka dawm a. Min lo thlir reng tihna ni maw? a tih leh chuan, Ni chiah e tiin ka nuih ver ver a. A nui hak a, a thutna atang chuan rawn tho kangin a rawn kun a. A kut pahniha ka lua vawn pah chuan a fawp a. Ka meng zau deuh kak a. Hetiang i sawi hian ka hlim thu tha pah chuan a ti sap a. Nui ver ver chungin ka kun a. Sawi leh tur pawh ka hre lo. Ka lai lutuk hi ka biang a sa hat hat mai. Nui loh ka tum a, ka nui zel bawk si. A va hahthlak thin tak. Min en reng tih ka hriatna chuan min ti a zo tak ngial dawn. A nui ri hak leh nghal. Enge kan ei ang tiin dawhkanah chuan a kut pahnih chu nghatin a suih a. Ngaihno bei tak hian min melh a. I duh duh a ni mai tiin ka dar chhin ak pah chuan ka melh kual a. Lo kal rawh, i duh zawng kan ei ang tih leh a thutna atanga thawh chu a rual a. A kut chu ka lamah a rawn dah chhuak bawk a. Hawi chhovin ka en kar a, nuih sei chungin a kut chu ka vuan a, ka thutna atang chuan ka tho chhuak ve a. Chinese, Japanese, Korean nge Western tiin hmun dang en kual chungin ka lama rawn kun hniam deuh chung chuan min zawt a. Spaghetti em ni ang ka han ti a. I duh maw? tiin a kal lai chu a ding dat a. Umm, i duh ve lo vem ni ka tih chuan Ok, spaghetti chuan drinks lam ve thung a ti leh a. I duh duh a ni mai tiin ka nuih sei a. Hetah hian keiin ka lo nghak anga i lo va thu dawn nia a tih chuan bu nghat chungin thutna lam pan chuan ka phei a. A hnu deuhah chuan kan ei tur chu a rawn chawi phei a, ka hmaah spaghetti leh coke chu a rawn dah a. Lawmthu sawi pahin ka nui a. Thil ei pah chuan kan inbe mawlh mawlh reng a. A thil ei lai chu ka en leh zeuh thin. Ka nui leh ver ver thin bawk a. Kan duh deuh te bula awm hi chuan duh loh dan puia awm hi a lo awl a nih dawn hi. Nui lova awm pangaia awm ka tum pawhin a hmel leh a che vel te ka en a, ka hriat loh laiin ka lo nui leh ver ver thin. Kawk kha in la tiin ka bula dah chu a rawn melh zeuh a. Aw umm tiin ka bu nghat a, ka va inchak lo kher em? Nichin khan ka ngainat loh thu ka hrilh lo va, mahse a pawi lo, ka inlui thei tho va lawm. Kawk chu ka in a, ka mit chu meng kualin lem lawk lovin ka ka chhungah chuan ka dah vang vang a. Dawhkan hnuaiah ka kut dahin ka hmet ngut ngut bawk a. Lem chuang lo chuan ka khabe ka ti che ralh ralh reng rih bawk a. Zanin chu a ngaiah khan ka lo awm ang aw a rawn ti a. Kawk chu ka lem nghal kawk a, a van tui lo kher em. A la hiar tho mai. Ka lo kal tawh dawn lo titu kha an awm tlatin ka hria, nui chung chuan ka ti a. Ka mit chu sanin a lam ka hawi deuh ralh a. A fiamthu a ni ngei ang, nui ri hak chungin a ti ve a. Tak takin min thlah haw kher a tul hleinem. Nilengin hnai thawk a, chawlhi mamawh alawm. Min thlah lovin chawlh hahdam nan hmang zawk rawh ka ti a. Nang pawh nilengin hnai thawk a, zanah pawh kei aiin i hah daih zawk alawm. Keite chu zan lama i hnathawh chhungin chawlhna hun ka nei tho va, a ti a. Mahse, ka ti leh chiah a, ka tawng lai chu min rawn pawt chat vat a. Kawk chu a vawh laia in turin min hrilh leh a, ka va in peih tawh lo kher em. A tir atangin ka ngainat loh thu ka sawi lo ta sa sa, han sawi leh vel ka duh chiah si lo. Muang changin ka la kang a, ka ka chhung a thlen rual chuan ka lem nghal pawp a. Awi ka rei, ka sa nghal pup mai. Ka hmela a lan chhuah loh nan ka thei tawpin ka inthunun a, ka kut chu dawhkan hnuaiah ka hum a, ka bul vel chu en kualin ka che sek a. Ka beng atang te hian a hiar a rawn chhuak hialin ka hria. Engati nge khatia i awm a, i tha maw? a rawn tih chuan ka en vat a. Chik deuh hian min lo en reng a. Tha e, ka tha lawm ka ti nghal vat a. Sawi mai la tiin a hma aia chikin min en a. Uh, kawk hi a nia ka ti ban chap a. Enge kawk chu i in lo maw? a tih leh chuan, Ah, ka in thei tho va lawm ka ti leh mai a. Hrep tak hian enga tinge i sawi loh tiin inthiam lo hmel hi a pu a. Ai, ka in thei tho va lawm, ka ngaina lutuk lo mai chauh a ni. Hei, kan in ange, lo en rawh aw, ka in thei alawm tiin ka sawi rual chuan ka in nghal pawp a. Awi Lalpa, ka inthunun hman tawh lo, ka chal chu ka ti chuar a, ka hmui chu ka hup a. Ka meng zau deuh kawk kawk bawk a, ka va en a, nui insum tih hriat zetin min lo en reng a. Naupang chhia lutuk, i ngaina lo tih sawi mai tur alawm. A dang ka va lei ange, engei duh a tih chuan orange juice ka ti sap a, nui sak pahin a thutna atang chuan a tho va. Ka hmaah juice chu a rawn dah a, I hnar atangin a hiar a rawn chhuak em ni? tiin a nui deuh bawk a, ka bu nghat a. I ngaina lo tih sawi la chu khatia tui ti lo chunga i inkha ngai lo tur a ti a. Chhang lo chuan nui sak chungin juice chu ka in a. Mahse, khatia tui ti lo hmel kha a hmuhnawm, i cute lutuk ringawt tiin a nui sang a. Sual suh ka ti a, ka hmui ka seh a. Kan ei zawh chuan coffee shop thleng min thlah a, a apartment lam panin a inkhalh phei leh nghal a. Elaisi chawlh hun a hnai tawh si, ka khua a har hle dawn a nih hi. Bus stand thleng pawh kan haw rual thei tawh meuh si lo va, titi dunna hun pawh kan nei tam tawh lo chu a nih hi tiin customer thil chah a va pe a lo phei lam chuan a sawi deuh al al a. Chuan i chawl tep tawh bawk nen ka ngai ngawt ang che ka ti a. Chawl hlen tur pawh ka ni hleinem. Exam zawh veleh ka rawn kal leh nghal dawn alawm. Table a towel kha min lo pe teh a ti a. Towel chu ka pe a. Ka ngai tho vang che tiin ka nui deuh a. Ka ring chiah lo, Lal hmelthatea kha i nei tlat tawh a a tih chuan ka nui hak hak a. Banah chuan dawr kan khar a, kan dawr bul deuh lawkah chuan Basil-a kan hmu nghal a. Pawnah chuan kan ding deuh rih a. Enteh, a awm hmun pawh hi a sawn hnai hret hret mai. A hmain bus stand chuan sawlaiah deuh sawn a ni leh a, tunah chuan kan bul hnaiah a ni tawh. Nakinah phei chuan dawr chhungah a ni ang a, a hnu lehah phei chuan dawr chhunga i awmna piangah a ni tawh ngei ang tiin ka beng bulah a rawn sawi a. Ka nui ri hak hak a. Kan inmang tha hnu chuan bus stand panin a phei ve leh a. Beizil a awmna lam chu hawiin ka nuih nghal ver ver a. A va sawi ril hmel ve tiin car kawngka chu min hawn sak a. Ril lutuk chuan a dik hmel hle bawk ka ti a. Min hrilh ve dawn lo maw tiin car chu a start a. Naupang hriat chi a ni lo ka tih chuan nui ri hawk chungin min rawn en nghal a. Nangaiin ka upa daih a nia a rawn ti sup a. Ani chuan patling hriat chi loh a ni leh mai ka ti a, a nui ri hak hak a. Kawng sirah car a park a, step ah chuan kut insuih rialin kan chhuk a. Kawngka chu hawngin ka lut hmasa a, a lo lut ve tur chu ka dang nghal a. Sir lama thle deuhvin mengzim deuh sat chungin min en ran a. Lo luh ve kher a ngai lo. Haw la, va chawl hahdam rawh tiin ka nui a. Ka lo lut ve duh alawm a tih chuan a tlai tawh, va haw tawh zawk rawh ka ti leh a. Kawngkhar lehlam inkhar chu hawn a tum a, ka khar nghet ve sava. Ti ngaihna hre lo tih hriat takin nui pahin a hmui chu a pet zeuh a. Kalsawn mai mai teh, inleng te luh tir phal loh te chu a a ti sup a. Inleng neihna atan chuan a tlai tawh deuh chu a ni, i ti ve lo maw ka tih chuan chimawm thin tak a ti leh sap a. Mangtha aw tiin kawngkhar chu khar ka tum a, a rawn dang vat a. Nizan ami kha kan chhunzawm a ngai alawm tiin a rawn kun hniam a. Lai ang reng tak hian a teuh lo mai tiin nui hak chungin ka chhang a. Engati maw laklawh deuha min tawp tir kha kan puitlin ngei a ngai tawh alawm a ti leh a. Khatiang ti turin i bialnu ka ni reng reng lo aw ka ti a. I ni reng tiin min en ran chungin a ding ngil at a. Teuh lo, engtik laiin nge i bialnu ka ni tih ka sawi? Ka sawi lai ka hre ve lo reng reng tiin dak chho pahin ka melh ralh a. Ka nui deuh sup bawk a. Kalsawn tawh la, ka ke hi a kham tawh a nia, vawiin ka chau deuh a, thut hahdam mai mai ka mamawh tiin a rawn kun hniam a. Sexy zetin a meng a, a nui deuh sang bawk a. Umm, haw vat a, i duh ang ngei a, i va hahdam vat a ngai a nih chu. Mangtha aw ti lehin nui ver ver chungin kawngkhar chu ka khar vat a. Ka kal nghal bawk a. Hei, inchhung a lo luh a, hahdam alawm ka duh chu. Lo hawng rawh tiin kawngkhar chu a chum dat dat a, ka lo nui ri hak hak a. Min thlah hawn avangin ka lawm e aw. Mangtha le Basil tiin ka au deuh lang lang a. Nangmah awm kha i hlau lo vem ni a rawn ti leh. Teuh lo mai ka ti mai a. Thlahrang a rawn kal i hlau lo maw? Rap awm tak a tih leh chuan i haw loh chuan a rawn kal zawk mai thei a ni ka ti leh a. Lo hawng lawk la a tih leh chuan ka chhang tawh lo va. Ka hawng a, ka rawn kal tawh miah lo vang ti lehin a ngaite bawkin ka haw tak tak a nia a ti a, zawi tein ka nui kur kur a. Lo kal tura min ngen ngawih ngawih pawhin ka rawn kal dawn lo va nia a rawn ti leh. Ka la chhang chuang lo. Hei, chimawm nu, ka haw tak tak dawn a nia aw a ti a. A reh tak avang chuan a haw a ni ngei ang. Nui vur vur chungin bathroom ka pan a. Mut dawnah chuan i thleng tawh em tiin ka va text a. Min chhan lo avang chuan naktuk chu ka lo nghak leh reng dawn che nia tiin ka text nawn leh a. Min lo nghak suh, ka lo kal dawn reng reng lo tiin a rawn reply a. Ka nui ri hak hak a, a thin a la rim a ni ngei ang. Reply tawh lovin phone chu ka mutna bul dawhkanah chuan dahin maimit chhing chungin ka mu nui ver ver a. Tikhan chapter seven chu a lo tawp leh ta a. Harsatna te a awm a nih loh chuan naktuk zan lamah chapter eighteen chhunzawm leh kan tum ang a. Tin, ngaithlatute, ka channel la subscribe lo in awm chuan lo subscribe theuh tur khan kan ngen nawn leh cheu a ni.